karil ru chuan ama ba khi kanuna mi chedang reng ka senglut lawang te chu ka hanti vei thul eng tak ang chodun selang mo kan love story chu hlim takin a top thleng kan ziak chuak dun theang emo ingak zel phot mai te ang live happily forever chu du thu sam way of life bung som parukna ziak tu lal thrui tluanga fight for color anlo soi thin MZU in fiam na kut pui chu kheu hon ni in kan tran tarup mai le tunma ang mai khar ni in ka hria adan pa ngai te bokin indoor item atang bok chuan bul kan tran le ani mun ni bong ko na le kulikon hola in fiam na chunei ni in kaltur kan in siam rem mai zel thin heti lai hian kaldu bik na te nei kanom thin ro hi chu ha thlak lam hret chu ni kan college ayo tu kan player tering tak takalo au phur hi midang zongina kan mo phur na lian tak kan lo ti nge tur ania hei hian omzia po thui tak mai chuan ani nge supporter telo thin hian tran atina zualin chakna le chelna tharamin siam sak thin reng ani chuba ka thom omlo le re duk noin khel chu thil nuam takani vak lo shim bok ma pui le kim kimita tak po chin fiam na lampang ngai na ti taka nuam hin ti dun ve thei thin hle ma pui big phei chu ka mu pha ka englai point om reng se ka do wang chuan zan lama kan kalna tur sang kan ruat felvel lai hian an class big hi chu keima kalna tura hlir chuan ka da dai zel mai affair lo na omin ka hrelo ka kiang om reng se ka du ni mai amel muringot po hian min ti phurin min ti hlim thei thin em bokani tun lai ngat phei chu khua lum deuh to bok thin nen biang tai tek hian ice cream hian ei nge mai thin boka ain me hi kalo ti em vek ringot zel chu ni ber hi ice cream ei lai mu du wang ringot chuan ice cream po chu ni khata klei nem man thin khop mai nun pui le Victor te pani po chuan nuam an ti fal ve khopa anin zui do chot reng hi ni ber kapula an om ve renga mokati lai hian an lo bo le dai thina khoi tangin ngen local ti po hriat manglo hian an ron lang le ang nol zel mai bok thin khoi muna nge an kala eng thil te nge an lo ti thin chu hre chak viau thin ma ila hanin zo ngot chi la an hek lo le te te ero zong spot hi nuam ti lo deuh nge mani aron lang ngai mang lo tlat fans te poimo na chu college tin mai chuan kan hre chiang thokhat hlom boka tu mai po chu kan tang tlangin thanem bo kan ngai thei hle thin adan ngai te in keini le GSC te chulian pani ti taka kanin le zak to in huat na telmi lo kan han in au elvel thin te chu nuam phian hian ka hria in fiam na boru ka san deuh phei hi chuan a sir lo en tu mi pui te poimo na hele tin a zual thin ani college sa hian thian ho bi kemo subject hlom deuh emote hian group anin din ve thina ming te ponin phu ve deuh thlap zel tlema zu he fal deuh thian ho chuan an group minga da dui chuanis anin vua mol deuh lek om khom chu duckling anin ti ve bok tuai ho pon bang bi khau lo an group minga po paranormals anin vua ve ngei khamole adang pon latam monkey balls cutie moon spirit of vengeance le adang te heng mi te ho group in siam ho te po hi spotlight na hi chuan kan tan hian rang ka chak hlom an ni ringot boru kan nei lian thin chu kan tangkai pui hle heng boruak san zual ni khua chang hi chuan tlema midang te ai roll ring deuh le a phung lung deuh an lo om thin hi chu lom thu soimol mol pa chi bai tla kan ni hial thin in ka hria tlema hui phai deuh le bol nuam fal deuh lo kol thanem deuh an omani le an van nei ting ani mai kan lal thaki ma pui ro pek hi a mel bum ro le chiatang ai hian le khalam he thiam thei zek mai le ngala kan lein classmate chho nok zel chu ni tak ber mai hi kan dung chang le omdan phungero chu lei le wanang vel kan ni hlau thung ani hi chu palian in a fing lo polin mu khom na po a chairman ningat turang chi chuba ka thutna thu hla po ni se tlar malama thu phatur chin kan tiang hi ni rowa atiat puya chuan a ber hi lang chumole
chumi rual ro chuan mi sual tak phei chu ni bi khau lo a fing lo lu lai thin mai zo kani anu le paten eng ang takin mu ve ang mo MZU spotlight vel kher hi chuan college khata kan kal tlang hi chu poi ka van ti lo thin tak in fiam na lama hian thil dang thiam nga te chiam lu tuk lo ma se a hun taka thil thiam hi lo lang mai thina huo lam thila reng hi chuan amazing hlap tu thaberani zia tu ma tluk phak rual lovin tu na po thian rin om paruk tenen chuan kan college tan an hlu zual le to hle du tu sama phei chuan am ang hi pathum vel nei belila ka ti thin tu na po badminton khel mek te sira chuan lo om khom lai lain thom po chun nei lian le to khop mai kan player ten han chat fu dewa piang mai chuan rual hian push up an lo ti so thina achang le an lo break dance thin bok nen a effective khop hian a hriat hle tu te biak inami nge an lo walak ruk man ti po hriat lo hian khuang la hin lo wa thei zia man le ngal han aw rual dan te la hi om ang deuh han aw rual pui nuam dewa phu a thiam zek mai le ngal bok nen a hlu vet te sin chess bi ki chu MZU lama khelania hero zong ring tak lo in au phur chiam chi la vanisu fans te tel lo hian an khel mop chu ni ber tuma phei chuan min tran velo min ngai sak velo ti han vui vai pon om chuang lo bok indoor lampo kan zo fel chu ni tareng outdoor lam kan hoile ngal zat mi zo kal khom ti taka volleyball khel lai chuan kan bo ruak po chu tang tha thin ngei mai thei top chua tak mewin kan player te po chuan ne tu zok ni ngei tum chuan tran an han la thina ni kha ayan tu mi puilam po kan tang tlang bok alo en tu nge tanga in khel mek te zok ti po hriat tran hlei thei lo voi khat ma bol po la beng ve chin ei lo te hlei chun tang zual zoma le ngal nen a sheber ni o mang zia zang hian an thut mun atang hian ti dan turan lo tlang au pui lu thin bok Mizorama chuan volleyball khelani pianga thil thleng ngei zia achak lam ti man loma achak lo lamin referee na tran bik anti zia in lo chik ve ngaim referee fair takan wang khop mai in huat na le in erna tel mi lova college rang kal khom zirlai tele kanin fiam mi te achung nung berle ding chang berni tuma thapui tak meu kan han tho khom thin mai hi chu eng ti kong zong ma hian boruak hniam thei lo hrim ma se khoi muna mai po hian tlema midang te ai mol fal deuh bik chun lo le zeu thin ti mai lo chu out nge out lo ti ang renga chuan line referee te chukan han dem le ang luai thin bok nen kanin dai thin te zan lama basketball chu khelangai tatla talo mole nuam viau ma se inven ulukero angai zual thin ani zan lambi ka hi chuan mei chelam chun kal tam vak lo ni po in kanin ra thiam tlang thin khope baka heng ni kho hi chuan mei chia te hian mi pang chuan an tho lok lutuk lo bok basketball khel hi chuan lo en tu telam hi dan hre beramo kanin ti hlom thin zok ni hian alang pon lama tang chuan ti sual le fall te chukan lo mu thei thin khop mai le ngal a khoi lam zok ve tan po referee chu fair lo tran lam nei anga kan han pu le lop bok thina ni kha rin lok angin zan lama chuan zurim nam chunga lo kal chun tam le pekhle mai niatla a zan han ni dek hi chuan rui chunga kal ture moti tok la hian kat nuk reng bok si ma nicolais au phur tura lo kal ve tum sang zurimin nam ti wang mai lo nar ho le ringot thu la heksu boina hi chuak lek ta fo mai thin ma se heng huna tak hian college rang SU te chukan rang rual tha in ti bik le thir bik po nei ho lo chuan boruak sa zual zel thin cho vadai turin kan thok ho mai thina chu chuan boina chuak tur tam tak chual len mai na lo thel mit lo zo kani zan lam sport chu zong chang tlak lo ni ber mai a mor po chukan bok don nai ta hun tam pom to lo naktuk chanulama football final chu HBC le CPU ten khel don ani an khel na mun turi CPU playground ani nge
voin lama volleyball le basketball po zo fel ani to bok mutbu engkim mai chu kan ke ma alom veka wang chuan san khatan la ria le ri chu ngai do nani azo zan te ni boka ke po chuan zu in du anom chuan in mai ro se ma se an sul nu fai thatur ani kati chuan an lom tlang hle a nula le tlangwal thazarual kan lo ni bok nen in ngai zong emo lo in mutai deute hanin khoi noi mai du te pon lo thei ti ka ria chu wang chuan zan in bik chumi pa le mei chia chuin kalpolen kom ho po kan phal sak hlomani nuam hin wahan ti dar dar tak em min zon lo chau hin ringot kan bo ruak chu nuam nge ye ria top na ber tur zan ani taboka kan thil ti lam lama chuan tu te mai po chu kan du tho tlang viu hlom bok zan ma ni se ti in college room sang sang te chu ka han fang kual vela classroom kil dewa zu lo in te chu ka en liam tamai mai phal sakan ni ve zan khani tlat in chung kil thim lai dewa then khat chuan local hin lo in kar kar boka arimana deuh bik wang nge phei chu ka shelo anom fal bik hle mai anin thlashung deuh te pawni mai thei toilet lama ve thung chuan chung lama kongka in kalatang te chuan han thori le ham ham thin thom te chu lo ri chuaka lo in bual to kanom bok then khatla chuan an thian ta rui noi lo boi puin an lua tuin an lo leya chumi pa chuan an hnung an lo chu sak hliau hliau thul meisial tuile tuilo chungchanga mai mai po thin rim do na lo in hnial te pon bang bik chuang lo chutia kan hlim dar dar lai chuan ka thian te ho chu ruk deuh chuan ka han ko khom hloma football final chulo thlir lok na kan nei masa ani hetiang ni kho hian buin he chuak fo mai sia experience kan lo nei to bok nen naktu ka po chuan buin chu chuak reng the ni ti kan hailo chu wang chuan ruk thei ang bera man ruak keng tura ka ti chuan an lo pom tlang hle man ruwa po chuan la om tak ni lo thei se tiang ti ang reng vel chau ken ram tur tu bo le chemte thir lam chiro poilian tak khoi theina ni wang chuan tha kan ti lo tlang bok akeng rutur om chi deuh chun lo ti fel to mai aniang chu ke point ka pistol ken chu ka han tum deuh zuo takna a ma se chu kher song thil ti chi po wani heksu ka bial nu du takma puinan chak su ka ho saktak nge nge kha brass knuckle po ka korip te a chuan kak tel trat bok thil eng motal pai ve shama du tak le mol te pai ve to mai ro se final khel tur chuan kan kal khom tange ye voin bik chu te te po alo lang ve te mi la lom adan ngai te te in min mu chuan nui sang hian min lo pan ngal nal mai boka engemaw changa hetia te te in min zui thin hi ma pui hian a hrelo ani lo a holem lo hlau zawk ani anin mu fu chang ni te po in anin be chengai ran lo nula fel le ril ru thatak khan ni ve ve tlata in khel tran ma tangin kan bo rok po chu tang thangal atat hle ma se tu na ero zonga final khel tur te ba college dangan ron kal to lem lowa an e siu leader te chuan min lo la troi om thung ani mun ni in ep chia fans te chu kan thu ve ve a alununga chiar chuan member tam zok chu ke ni kan ni thung kan thom po aring tham ham to ngal hle in khel tranani in athiam le thiam in khel khan ni boka amu nominan in norton dun zak zak a in khel atenge tang zok ami puian ma ni lo en tu te ti po hria thiam har ta khope achung nung zok ni ngei tum chuan khoilam ve ve po chuan kan rong huai nei ho nge mai chu kan han ser ton thin takna a ma se ding chang zok ero ala hria ri lo kan ak puile trial khuin te pon che hlei thei meu lo chuani in khel po chu chhun zom chho mop mop zelin hun po chu liam tam tel tel tabok nen akhai oi tam zok ke ni chu kan thom po ring sotin kan au phur tul tul to mai le lam la chu be seilo tak mai nan thoma zuai tial tial thung an tlo me moti mai turani hun top trap ti a chuan kan player pakhat ate a ami pathil la phal lo chung chunga thian ten an lo en sak nge mai khan goal ron khung ta hlo ani chu voile khata ding ngal suawin an ma ni tran tu te thom chu ring nge ye kan chung zona sawat hlok om ngat sela chun ron tla hlom top thei nge yang hun chu kal zela
le lampo chuan chuti mai tlom jok ni chun du loin an hre zia chuti langin meiko po thian an la beilet ve tangtanga ke ni lam tan po ngai thata ko hun na lani bik lo kan lama chuan bol atamin thin han ti phuzuk zuk thei thil chu thleng vele zeu zeu reng bok nen thei top chua tak meu le lamin min nor lai chuan tlema chho mol fal deuh lo tang ul fal deuh an om pek nge moni an player pakhat chuan at sovin kan nau pakhat chu tul mi alowa tlo in red card chu choi ta hlau mai an tan be sei tur pom man to loin hun to pin lo nang zui ngal zat bok thoma tha khop mai loma wanga au khek roi te po kan tam hle CPU SU tenen po chuan in mu in thiam tak mai hian a chak lo zo kan ni chuan poma keini la chuan an mi la thlem na wang chawani ti in kan lo dong song let ve bok borok chhiele thalo pom lem lo chuan lom man po kan semfel theye anuam khop mai mi puinol puiten get kan pan ma chuan alo han om ma saturin ke chukakal ma sangal wata get bula chuan lo dingin bus om na lam chuk hoi thung kalau duty ani berzok CPU zirlai panga vel chuan chak lo thin rim ti hriat takin an local thebak bak hloma anom dana tang chuan voina tui chau ni lo buum troi tui le thil dang pon in ti hriat kher mai hrisel mel fu si chuan kal ngil hlei thei tlat lo gate chu hong ri burin chu mai chuan tuma an bul nai te mai om scooty flight sen chu ti lui ti hriat fashion hian gate chuan an han nor pa nok bok chu scooty la chu vai in ring lo bar khai thut ang mai hian ribur khop hian a tlur ngal rum zui heng mi te ho hian an thil ti poizia chuan hre hau lo ani hrian ingat se chun ti lo tur hi nia ma se engkim mai chu tlai zo ta thil thleng tur chu engkim a thleng fel man vek to tlat bul tran thale a han ti that le chi rual la chu ni to hek lo chu scooty nei tu chu tu dang ma ni lovin kan lal thaki mange yani kher do na atulai vel po chu chiang lu tukina ron man ve vek tlat alo kam nam ve to tho nen chuan thin rim tak mai chuan ron pan ngal zata anunga chuan a thian rin om ten an ron zui ngal zat bok zong ho nang ni mai ain ka scooty ka mangai fe zok in lo khoi ve ringot ngamani mo tile pakhat chu hne ka rual nga ringot peka le lam hola lo rui ve tho nen an thian pa chun lo pui ngal wat thaki ma thian te po chun om mai bik ta hau lo an thian pa scooty mangai em mul pho takat luta thlawang hau chuan an ron bo ta huk mai ani chu kanin phek sual chu ni ta hote keila chuan lo mureng ma ila thelna hun chete ma min pelo chiang chetna hun ombi khek lo le thil chu thleng thut hi ni ber mai fila tanga midang lo thleng chho ho te po chuan thel ta nge tibik tamai lo chuan an ron tel ve de uzui sel le ngal kan vai mai chuan kan ribur bur to hi ni ringot mai emergency tan ti man ro keng lok tura kalo cha chu ka ti fu hle atam zok kan ni chu thu ran ni se kan lo in rin lok na wang chuan a chung nung zok chu kan ni ta tho boina ti re tum chuan ban chu khan phar deuh hluaya kan thom ri vel po chu re vele mai tura ka be sei man chu chuan om zia nei chodon tai mo ka ti lai chuan khovela ka be sei lo le a thlen karin lo ber thil a thleng ta tlat mai le du lo sate mai la tharu mangai don ti ka hrengal chiang tren loilo veng VC Information Center Mike chu lo ria an veng tlang au pa chuan a hna chu tlin ti hriat tak mai hian alo out al mai le tuna hian HBC zirlai te chuan buina chok chuakin CPU zirlai te kutan thlak chiam maya veng chung mi pa zong chu man ruan en tuna chu khom ngal turani ti chuan ron out ani chumole kan thil hriat chu vamak ngai em mi zong hriata chuan za na chete ma nei loin do taron au pui talang lang mai chu ni sia kan tan chuan lo in san mar that mai lo le kan mei che ho veng tura lo in rin mai lo chu du than tur kan nei talo mit khap kar le ka chuan veng chung tlangwal te le pathloi rual chun lo lang ve ngal wat bok veng van duai ta kan ni in ka hria an khotlang chuan tlangwal mel se fe fen nga hlom hrep mai
du tak le lom taka han ku vong vong tlak mel pu reng ka mu hau lo central way me in veng le veng in elna tu veng tlang wal tenge mel chia chia ti hoi hot ngat se chuan han chu pui tu le chongam tu om mi loin pakhat nan ni karing ngal mi mai chung mel chedeu deuh ho zinga tang chuan an tlang wal chuan vor ber ni mai om chuan miron panding ngal ta chut chute chu mi hring mel chezet mai lubuk fashan le rolu tuk tak al thut theidin huna ding reng mai bok in bual kha ti hriat lu tuka parim nam deuh hem huam lokala he ti hriat taka nar sen trok deuh hlar AOB po thiam lo ti hriat reng reng mai chuan min nek tumina ban chu ron vai thodeu vut peka keila lo in ring sa ren ron kani boka aban ron vai ui hak na tang chuan lo thleson manin akhabe tak mai chuan ka han ding chho dom mai ani kha ka tha chan ve ropui chi pa mu chuai chuai nge yang le midang ho po chuan kan college zirlai hrim hrim chun ron vai ma ta mak mak mai le boruak chu sangin kan boi zual noi noi ta hle kan mei chia tela chu hlau hlopinan tre teng tung hlom to mai bok thei ang lo vengin mun him lama kal tur chuan kan lo nor pa nok nok zel ani ber ka han hoi chuak vel chuan ka thil mu chak te chiam lo deuh ka mutlat chung ho veng chung mi local chuak te chuan mei chia po soi ta lo chuan hlau hlopan tlan cha trok trok lai te chu zui hian kutan han thlak zui ram pe kani chu mole za thlak hlom hiana ke nge po chu ka sazual nga zak mai le tuna khere chuan remna siam ti vel chu ka ha se ani ringot to gospel for all ti lam phei chu ngai tu po khangai tu boi pe to lo tharum chi ani to tharum chia sala ka thin rim lu tuk to chuan ring mang kheng hian tu ma zam reng reng su in mel ma ho me chakut thak po hre lo mi pa in ti ve si te khadim na nei reng reng lo tur ha aya ha kan ti ve to ang ti in ring lu tuk chuan ka out chiam mai ka on hriat chuan kan kolei so po chuan phurna thar nei belin kan boruak ton mek po chu hot tha chho zual zelani poi ka ti nek to lo mi palam chu tu ma tlan chiat lo tur kan ti bur mai sia mei chia te ro chu thei ang mun him lam pan tir vatan ngai thung karil ru chu na ve thlo tani veng chung mi ho khan ke ni mi palam chu min ron bitum ber chu ni se thu ran ala hria thiam thei deu ma se mei chapoi sei lo le hlau hlo patlan chelom lom po en kan du lawa ku thak noi na nan ron mang fashan mai khan min tina e matin ni ke ngei po chu ka bang bik lo ka ma kan mel ma te chun dul le nung zanga nan chak suan ka thapui tak meu meu hian kan hlap tamai thina ni kha pum doma vial ngal ngong ngong le nang ol te chuan ka thin lung hin ti nem don lo reng reng kan chungan ti dan ang chun ma ni chunga chuan kan ti let ve mai tur ani ringot voina tan bik chuan an dua an khera an ti boka an chau chuak mi olom le an du dan ani phot chuan lutan po kan ti zel mai niang chu kaum na pi alam kan hoi chuan patling pani hian mei che paruk vel hlau hlopan lo bir choi choi lai chu tiang lian tak mai nen chuan an lo pan mek hiani chung ho zinga chuan ka mangai em ma puya tel ve ti ka va mutamai le ngal kim kimile te te po anom ve bokani so ma pui chuan a thian te chu lo veng ve in rem lo hian chung papani te chu lo nam ve ara a thei ang chuan lo tlo ve ma se patling pani chu nula pakhat tan chuan ti vak ngai nan om lo ka pan thei mek lai takin pakhat jok chuan ka mangai em mai chu nung lama alo hlap pe kani chu phiang sen chuana chan le wang sang awang hian ka lo thin rim to thina ma se ka mit mu lai nge ka mangai ber le ka ti nat phal lo ka lo duat ve em in mi ku ta tur lai han mu ta ka chuan ka thin lung chu na zok thei nia ka thin rim na sat zia la chu hetiang em hian ka lo thin rim theiang ti hi ka in ring ngai mi lo lo in ngai tu chiang ma salovin ka silai khalo pai ni tai la chu tual ka tha lo reng ka in ring lo an bul po chu ka thleng chop chila ni deuh ngal mai pakhat chu dara koi herin alo hoile chu dim na tel hlek lo hian a hmaya chuan kan hlap thor mai ani kha trik
ti pom lovin pial leidaya chuan amut chu awang ni em hran loin amu khong ngal zar pakhat zawk lo hoi vele chi po chu thian pa ang chuan kan lo khilai le ngal saka ani po chuan voina tan chuan tok to ro se ti ni om fashan hian ngoi reng chuan thal ve ngal top mai bok za soi theilo ma pui chu ka ku ngal thopa ngai dam ka dil ngal mol bok ka ti pal tak zetani nang veng tur hian tlai lo tur ka ni sin ma se ka tlai hrat si min ngai dam ro ma pui khongai takin min ngai dam sham ro ka ti ya ni shom ka tin poi ka ti ani ku ta tur man kher kha i thiam lo ni hleinem apoi reng lo baka khatiang lek te chuna lo te lutuk aron ti ve mai mun him lama kal tur ka ti chuan an kal ngal mai bok baka ma pui hi chungai tu om lutuk shan lo ma nin veng thei turin thiam na le theina nei tlatalom zoom sul ol deuh tur hi ani a thian te chan na lama lo tur ve zau kha ni ber a thian te kha om lo sela chuan in phek sual chu nuam ti ber tur zinga mi poni mai the ani ka vuak pani ta chun chei lo pakhat jok chu kom ngulin a khur deta ma se ka ngai pui mo te chiam lo an thi don chuang lo ti khremio lom chu lowa an ma ni chau chuania an hle pani ve mai chu tiang chuan a veng pum chuan min sual ron chu ni tamai si chan tu le tran pui tu tur kan nei ve lowa hial ka in chan man to ma se alo ni lo pui tu turan lo lang ve ta loi lo veng then om vc te chu kan ta nan van hlutak em o loi lo veng ne na an ram in rina chuan an lo om khoma hlau tak le thabar takatlan chevon von kan mei chia te chu lo veng in an lo thlamuana ram ri pelan ma ni tu te chun lo beilet ngal mia ka va han lom tak em karlowa chuan vai fim ang mai in tlai kho nuwa police lampon lo lang ve ta shama lom buaina po chu re ve thei ta shame loi lo veng vc te chuan join meeting nei turin min ron nge na an ngen na chu ke ni po chuan lo pomin su leader zong nen vc house lam chu kan pan ve ani thil thlen dan chungchang po chu kan soi khom bok an vcp le ke chu in bia le soi tu ber chu kan ni deuh ber vcp chuan an dik lo masak thu soin boina tire zong ni lowa tharum tho zong an che chun ma ni thiam lo ni thu soin an kut tuar tu zirlai te chunga chuan ngai daman han dil ngal boka ke po chuan dik lo na tam tak kan nei thu le kan thiam bik lo thu te chu ka soi ve bok ma se mi pa in ti ve si mi che poi soi lo le lau thabar tlan sia te suya kutan thak zui zel mai du ero kha chu kan ngai dam thei lo thu chiang takin ka soi lang ngal thor midang po ron masalem lo in karel ru ang ka soi mi mai an ni lam po chun meng please vak lo ni ngai dam tla kan ni na ka hre ve lo em bokani mi panep lutuk loi lo veng then om vc telaka lom thu soi kan bana sa hlea trongka mai ni lo lom thu soi chu tha in ka hria ani rot na ka nei ang chu ka thian te po chuan i hello chuan min pompui ve zel mai bok an vcp chu hril lokin zan lama kan len tur thu ka hrila ani po chuan min lo dong song tha in man vc member po an lo om tur thu in min chang ani kan kal chuan an lo kim thokate kan boina to lai kan din mun le kan mei chia te lo khongaya an lo humna lom thu ka soya ma ni din mun der thong takada po ngai pui mo zo lawin kan ta nan lo pen chuaka an thil ti chu ro pui ka ti in mi zo ril ru takani thu te po ka han cham tel tak deuh du kha lom thu soina ni pa formin loi lo veng then om te chuan khotlang in an ma mo le atul an lo manatan sir polin pathum kan hlana an ni lam po chun lom thiam ve hle sir polin te college sakan nei sa man mai na tur om lo kan da mai khania tangkai nan lo nei ve hlave an ni po chuan kan chunga thil thleng chu poyan tia kut tuar te pon lo dam wat theina turin du sakna min hlanin an tong trai na lama pon lo hriat reng tur thu te pon soi bok an thil soi chu lom om hle ma se tong trai na chuan min hriat reng tak tak hi ka ring lo khopa ke ni point kan cham tel ngai bik po vanisu
an veng then te chet dan chu moi lo le om ang lo an ti thu ten soya an veng then te chu mi sang le zia dang dai te pem khom na veng an nia an thil ti dana chuan ngai dam tu thin lung pu chunga in thathiam tonin an veng ti om tok velangai sak sham shamin boruak thalo dang po om to lo sham sen du thu te pon soi ve luam tak kha chuero ka thu thil thleng chung changa chuan join PR kan nia ka vuak te pani po khan local ve tange ye hliam na lu tuk dam doi na lu pui ngai kan om lo ve chu lom om thu kan soya patling pani ero ni khoshelawan om thu le rei tak nuwa chon har chua thu ten soilang tel bok chungan soilai chuan ke chuan zamna le hlau na pakhat ma nei lovin keima ngei kani thu ka hril ta mi mai hlomani kha chutia ke min hriat ta ka chuan na taka kut ka thla ka wang khan an laka ngai dam ka dil chuan phu tani mai chuana mi hring za na chang hремap lo hi chu khoi muna po hian an lo om thei zel chu ni ber hi ke chuan ma pui hne na ngai dam dil ma sakan ngai thu le dil ma satura ka du thu in kalo chang thung chumi nuwa ka dil ve chau tur thu ka soi ma se zir lai mai mei chia le ngal ngai dam dil chu tloma an la deuh nge moni an du bau lo mai an la thin rim zual zui moni le ngal ni ma ni aya upa kan pa terual kutlhak chu moi lo ti hrengreng ma ila ngai dam po chu ka dil du ta bik lo mei che poi soi lo le an ta na hlom po ni lo kutan thla ka wanga khatianga kutlhak ve ta mai ka ni thu te chu ka soi ta fak mai thleng non le po ni se ka thil ti ngayang tho khan ka ti le tur thu po ka soi lang tel ngal ram hero soya trul berem ti ero zong ka hriat bik si lo chu an thin rimin min huat mel kher mai ke ni hola chuaninga ama kan ngai lova kan hlau ther te der si lo awar theyang ber chuan loilo veng then om VC te chunga lom thu kan soi mol bokani